Genesis bungkua, Tin Pathianin Nova leh a fapate chu mal a sawm a, an hnenah, Chi tam tak thla lo pungin lei hi luah khat rawh u. Nangmahni ṭihna leh hlauhna leia sa tinreng leh chungleng sava tinrengin an nei ang. Chungte leh leia bawkvaka kal zawng zawng leh tui finriat sangha zawng zawngte chu in kuta pek an ni vek tawh. Thil nung che thei tinrengte chu in tan ei tur an ni ang a. Thlai hring ka pek cheu ang khan engkim ka pe vek a che u. Amaherawh chu sa a nunna, a thisen chawpin in ei tur a ni lo. Tin, in thisen, in nunna te thisen phuba chu ka la ngei ngei ang. Sa tinreng lakah ka la ang, mihring lakah pawh. Mitin an unaute lakah chuan mihring nunna phuba chu ka la theuh ang. Tu pawh mihring thisen chhuahtu chu mihring vekin ama thisen chu an chhuah ve tur a ni. Pathian an puiin mihring a siam si a. Tin nangni chu chi tam tak thlahin lo pung rawh u, leiah hian fa tam tak hring ula, a chungah hian lo pung rawh u, a ti a. Tin Pathianin Nova hnenah leh a hnena awm a fapate hnenah chuan, Tin ngai teh u, keimah ngeiin in hnenah leh in hnua in thlahte hnenah pawh ka thuthlung chu ka ti nghet a ni. In hnena thil nung tinreng awm, in awmpui sava te, ran te, ram sa tinrengte hnenah pawh, lawng atanga lo chhuak zawng zawng leia sa tinreng hnenah lam chuan, Tin in hnenah ka thuthlung chu ka ti nghet ang. Tisa zawng zawng tui leta tih boralin an awm leh tawh lovang a, lei tichhe turin tui a let leh tawh hek lovang tiin a sawi a. Tin Pathian vekin, Hei hi kei leh nangni leh in hnena thil nung tinreng awmte karah chhuan tawp nei lova awm zel te tan ka thuthlung chhinchhiahna chu a ni. Chhumah ka chhimbal ka zam tir a, chu chu kei leh lei kara thuthlung chhinchhiahna tur a ni ang. Tin, heti hi ni ang a, lei chunga chhum ka zam tirin chhimbal chu chhumah chuan a lang ang a, kei leh nangni leh tisa zawng zawng zinga mi thil nung tinreng te kara ka thuthlung awm hi ka hre reng ang. Tichuan tui chu tisa zawng zawng tiboral turin a let leh tawh lovang. Tin chhimbal chu chhumah a zam thin ang. Tichuan Pathian leh lei chunga tisa awm zawng zawng zinga mi thil nung tinreng te karah kumkhaw thuthlung awm chu ka hriat reng theihna turin ka en thin ang, a ti a. Tin Pathian vekin Nova hnenah chuan, Chu chu kei leh lei chunga tisa awm zawng zawng karah ka thuthlung tih ngheh chhinchhiahna a ni, a ti leh a. Tin, Nova fapa lawng atanga chhuak te chu Sema te, Hama te, Jafeta te an ni. Hama chu Kanaana pa a ni. Chu mite pathum chu Nova fapa te an ni a, chu mite laka chhuak te chuan lei zawng zawng hi an dap zo ta a ni. Tin, Nova chu lo neitu ah a awm tan a, grep huan a siam a, wine chu a in a, a rui a, tichuan a puan inah chuan a mu sual ta a. Tin, Hama, Kanaana pa chuan a pa mu sual chu a hmu a, pawna a unaute pahnih chu a hrilh a. Tichuan Sema leh Jafeta chuan puan an la a, kokia inzawnin hnungtawlhin an kal a, an pa musual chu an khuh ta a. An hmai chu lehlam hawiin a awm a, an pa musual chu an hmu lo va. Tin, Nova chu a wine rui chu a lo harh a, a fapa naupang berin a chunga a tihzia chu a lo hre ta a. Tichuan, Kanana chuan chhe dawngin awm rawh se, a unaute chhiahhlawhte chhiahhlawh a ni ang, a ti a. Lalpa, Sema Pathian chu fakin awm rawh se, Kanana chu a chhiahhlawhah awm rawh se. Pathianin Jafeta chu ti lian sela, Sema puan inah te awm rawh se, tin Kanaana chu a chhiahhlawh ah awm rawh se, a ti bawk a. Tin Nova chu tui let hnu chuan kum 300 leh kum 50 a dam a, tichuan Nova dam chhung zawng zawng chu kum 900 leh kum 50 a ni a, tin a thi ta a. Genesis bung sawm. Tin heng hi Nova fapa Sema te, Hama te, Jafeta te ho thlah te an ni. Tui let hnuah chuan fapa te an nei hlawm a. Jafeta fapa te chu Gomera te, Magoga te, Madaia te, Javana te, Tubala te, Meseka te, Tirasa te an ni a. Tin Gomera fapa te chu Askenaza te, Rifatha te, Togarma te an ni a. Tin Javana fapa te chu Elisa te, Tarsisa te, Kittima te, Dodanima te an ni a. Chung ho atang chuan a ni, Jentail te thlir karah te chuan anmahni ram rama an darh tak ni. Anmahni tawng ang zel leh anmahni hnam ang zelin anmahni chi zingah te chuan. Tin, Hama fapa te chu Kusa te, Mizraima te, Puta te, Kanana te an ni a. Tin, Kusa fapa te chu Seba te, Havila te, Sapta te, Raama te, Sapteka te an ni a. Raama fapa te chu Seba leh Dedana an ni a. Tin, Kusa chuan fapa Nimroda a nei a, ani chu leia mi chak tak a lo ni tan ta a. Lalpa hmaah chuan sapel mi chak tak a ni a, chuvangin a ni, Lalpa hmaa sapel chak tak Nimroda ang a ni, an tih thin ni. Tin, a lal tanna chu Sinar rama Babel khua te, Erek khua te, Akkad khua te, Kalne khua te a ni a. Chumi ram atang chuan a chhuak a, Asuria rama a lut a, Ninevi khua te, Rehoboth Ir khua te, Kala khua te, Ninevi leh Kala inkara Resen khua te a siam a. Chumi Resen khua chu khaw ropui tak a ni. Tin, Mizraima chuan Lud ho te, Anam ho te, Lehab ho te, Naphtu ho te, Pathrus ho te, Kaslu ho, Filistin ho chhuahna te, Kaptor ho te chu a thlah a. Tin, Kanana chuan a fatirah Sidona a nei a, Hetha pawh a nei bawk a. Jebus ho te, Amor ho te, Girgas ho te leh Hiv ho te, Ark ho te, Sin ho te leh Arvad ho te, Zemar ho te, Hamath ho te a thlah a. Chumi hnuah chuan Kanaan ho hnamte chu an darh zau ta a. Tin, Kanaan ho ramri chu Sidon khua atangin Gerar pan zawngin, Gaza khaw thlengin, Sodom leh Gomorrah leh Adma leh Zeboim pan zawngin Lasa khaw thlengin a ni. Chung hote chu Hama thlahte chu an ni. Anmahni hnamte ang zel leh anmahni tawngte ang zelin anmahni ram ramah te leh anmahni chi zingah te chuan. Tin, Sema, Ebera fa zawng zawngte thlahtu Jafeta u pawh chuan fate a nei a. Sema fapate chu Elama te, Asura te, Arpaksada te, Luda te, Rama te an ni a. Tin, Rama fapate chu Uza te, Hula te, Gethera te, Masa te an ni a. Tin, Arpaksada chuan fapa Sela a nei a. Tin, Sela chuan fapa Ebera a nei a. Tin, Ebera chuan fapa pahnih a nei a. Pakhat hming chu Pelega a ni a, a dam lai chuan lei hi thenin a awm a, a nau hming chu Joktana a ni a. Tin, Joktana chuan fapa Almodada te, Selefa te, Hazarmavetha te, Jera te leh Hadorama te, Uzala te, Dikla te leh Obala te, Abimaela te, Seba te leh Ofira te, Havila te, Jobaba te a nei a. Chung zawng zawng chu Joktana fapa te an ni. Tin, an awmna chu Mesa atangin khawchhak tlang Sephar lam pan zawngin a ni. Chung hote chu Sema thlahte chu an ni. Anmahni hnamte ang zel leh anmahni tawngte ang zelin, anmahni ram ramah te anmahni chete ang zel chuan. Chung hote chu Nova thlah ho hnamte an ni a, an thlahte ang zelin an chiti zingah chuan tui let hnuah chung ho atang chuan a ni leiah hian chitin an darh tak ni. Genesis bung 11. Tin leia mi zawng zawng chu tawng hmun khat leh thusawi dan hmun khat an ni vek a. Tin heti hi nia khawchhak lama an insawn zel lai chuan Sinar rama phaizawl an hmu a, chutah chuan awmhmun an khuar ta a. Tin, Ho u, lei rawh chan siam ila tha takin i rawh ang u, an ti hlawm a. Tichuan lung aiah lei rawh chan an hmang a, a char nan alkadra an hmang. Tin, Ho u, Khawpui siam ila, insang a chhip ina van tawng turin sa bawk ila, kan hming i ti thang ang u. Chuti lo chuan leichung zawng zawngah hian tih darin kan awm dah ang e, an ti a. Tin Lalpa chu mihring faten khawpui leh insang an siam vel chu en turin a zuk chhuk a. Tin Lalpa chuan, Ngai teh u, mite hi pum khat an ni a, an zaiin tawng hmun khat an nei si a. Hei thil an ti tan a nih hi, tunah zawng an thil tih tum reng reng te pawh khap rual a ni tawh lovang. Haw u, i zuk kal ang u khai. Tawng an inhriat tawn theih loh nan khutah khuan an tawng i zuk tih hran sak ang u, a ti a. Chutichuan Lalpan anni ho chu chuta tang chuan lei zawng zawngah chuan a ti darh a, tichuan an khawsiam chu an bansan ta a. Chuvangin an hming chu Babel an ti a. Lalpan chutah chuan leia mi zawng zawng tawng chu a tih hran tak avangin chuta tang chuan Lalpan anni ho chu lei chung zawng zawngah chuan a ti darh ta bawk a. Heng hi Sema thlahte chu an ni. Sema chu kum zami a ni a, tuilet hnu kum hnihah chuan fapa Arpaksada a nei a. Arpaksada a neih hnu chuan Sema chu kum zanga a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Arpaksada chuan kum 30 leh kum nga a nihin fapa Sela a nei a. Sela a neih hnu chuan Arpaksada chu kum zali leh kum thum a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Sela chuan kum 30 a nihin fapa Ebera a nei a. Ebera a neih hnu chuan Sela chu kum 400 leh kum thum a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Ebera chuan kum 34 leh kum li a nihin fapa Pelega a nei a. Pelega a neih hnu chuan Ebera chu kum 400 leh kum 30 a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Pelega chuan kum 30 a nihin fapa Reuva a nei a. Reuva a neih hnu chuan Pelega chu kum 200 leh kum kua a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Reuva chuan kum 30 leh kum hnih a nihin fapa Seruga a nei a. Seruga a neih hnu chuan Reuva chu kum 200 leh kum sarih a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Seruga chuan kum 30 a nihin fapa Nahora a nei a. Nahora a neih hnu chuan Seruga chu kum 200 a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Nahora chuan kum 20 leh kum kua a nihin fapa Tera a nei a. Tera a neih hnu chuan Nahora chu kum 110 leh kum kua a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a. Tera chuan kum 70 a nihin fapa Abrama te, Nahora te, Harana te a nei a. Heng hi Tera thlah te chu an ni. Tera chuan fapa Abrama te, Nahora te, Harana te a nei a. Tin, Harana chuan fapa Lota a nei a. Tin, Harana chu a pianna rama Kaldai ho khua Ur-ah a pa Tera hmaah chuan a thi a. Tin, Abrama leh Nahora chuan nupui an nei a. Abrama nupui hming chu Sarai a ni a, Nahora nupui hming chu Harana fanu Milkai a ni a. Harana chu Milkai pa leh Iskai pa a ni. Tin, Sarai chu a chinga fa reng a nei lo va. Tin, Tera chuan a fapa Abrama te, a fapa fapa Harana fapa Lota te, a mo a fapa Abrama nupui Sarai te a hruai a. Tin, Kanaana kal turin Kaldai ho khua Ur atang chuan an chhuak ho ta a. Tin, Haran khua an thleng a, chutah chuan awmhmun an khuar ta a. Tin, Tera dam chhung chu kum 200 leh kum nga a ni a. Tin, Tera chu Haran khuaah chuan a thi ta a. Genesis bung 12 na. Tin, Lalpan Abrama hnenah chuan, I khaw lam ata leh i laichin te ho zing ata leh i pa in ata chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh. Tichuan chi ropui takah ka siam ang chia, mal pawh ka sawm ang chia, i hming ka ti ropui bawk ang. Tin, nang malsawmna ni ang che. Tin, malsawm saktu apiang che chu mal ka sawm ang a, an che lawhtu che chu an chhia ka lawh ang. Nangmahah chuan lia hnam tin an la thaw veng ang, a ti a. Chutichuan Abrama chu Lalpana hnena sawi angin a kal ta a, Lota chu a hnenah a kal ve a. Tin, Abrama chu Haran khua ata a chhuah lai chuan kum 70 leh kum nga mi a ni a. Tin, Abraman a nupui Sarai leh A nau fapa Lota leh an sum deh chhuah zawng zawng leh Haran khuaa an mi neih tak te chu a hruai a, Kanaan rama kal turin an chhuak a. Tin, Kanaan ram chu an thleng ta a. Abrama chu chumi ramah chuan Sekem hmun thlengin More Sasua thleng chuan a kal zel a. Chung lai chuan Kanaan hote chu chumi ramah chuan an awm a. Tin, Lalpa chu Abrama hnenah a inlar a. He ram hi i thlahte hnenah ka la pe ang, a ti a. Tichuan chutah chuan a hnena inlar Lalpa tan chuan maicham a siam a. Tin, chuti tang chuan Bethel chhak lama tlangah chuan a insawn a, chutah chuan a puan in a zar a. A thlang lamah chuan Bethel chu a awm a, a chhak lamah Ai khua a awm a. Chutah chuan Lalpa tan maicham a siam leh a, Lalpa hming chu a lam a. Tin, Abrama chu chhim ram lam pan chevin a insawn ta zel a. Tin, chumi ramah chuan ṭam a lo tla a. Tin, chumi ramah chuan ṭam chu a nasat em avangin Abrama chu Aigupta rama awm rih turin a chhuk ta a. Tin, heti hi nia, Aigupta rama an luh dawn lai chuan a nupui Sarai hnenah chuan, Ngaiteh, hmeichhe hmel ṭha tak i ni tih ka hria. Tichuan hetiang hi a ni ang. Aigupta hovin an hmuh hunah che chuan, Hei hi a nupui nih hi, an ti ang a, tin kei chu min that mai ang. Nang erawh chu an zuah ang che. I zara tha taka ka awm theih nan leh nangmah avanga ka nun theih nan a farnu ka ni, khawngaih takin ti zel ang che, a ti a. Tin, heti hi a ni a, Abrama chu Aigupta rama a luh chuan Aigupta ho chuan hmeichhia chu an hmu a, a hmel chu tha an ti em em a, Faroa milian te pawhin an hmu a, Faroa inah an hruai lut ta a. Tin, ani chuan Sarai avangin Abrama chu tha takin a ti a. Tichuan Beram te, Bawngpa te, Sabengtung pa te, Bawih pa te, Bawih nu te, Sabengtung nu te, Sanghawng sei te a neih phah ta a. Tin Lalpa chuan Abrama nupui Sarai vangin Faroa leh a chhungte chu sawisakna menin a sawisa ta lo va. Tichuan Faroa chuan Abrama chu kova, Ka chunga i thil tih hi engtizia nge ni le? I nupui a ni tih engati nge mi hrilh lo? Ka farnu a ni engati nge i ti? Chumi avang chuan alawm ka nupuia ka lo neih tak hial ni. Awle, tunah en rawh i nupui hi, hruai la, kal daih rawh, a ti a. Tin Pharaoh chuan a chungchang thuah chuan mi hnenah thu a pe a, tichuan amah an han thlah ta a, a nupui nen, a nih zawng zawng nen.